ka chanel lo thlir tu te chibai le vek ule hei chana hring tharwang lai te ania kum khat chunga tan chana hring da that dan kan tilang dona chana hring kan frozen dan hei chana hring thar thadeu deu mai kha ti hian ka khe a chuanin hei ti hianin a thar hun lai chuanin aman te tlom em a ma se a hun lawa chuanin frozen po kg khat po zahni donin kan leile a kg a somthum lekin ka le tu na mi po hi chuan hei ta hian tui ka chhum sau bora khatia kan khe a fai taka kan sil fai nuwa khanin chi thir fian te khat ka thla ka chini thir fian te khat le chan ve ka thla ka tui kan chuan sau bora khan chi le chini le vinegar hi thir fian te khat ka tel boka abak engma thla ka ngai lawa along top ashing long te po hianin chuan sau lo hianin an frozen chin thawa ma se arong hi a in thlak vek china chuan arim te po hi a chema a chuwang chuanin kumtluana I rim chemia lawa arong te po danglam lawa da chatan kan endon ani chuan ta hianin tui sawa khanin ka thlak ta a chuan ta hianin minute khat tui sawa hianin kan da anga chuan so tlaya son apia son thleng kum liana sonin I tui vot ka da a I freezer a ti sonin a thleng kum chop sonin freezer a ka lo da vota chuanin chu tiang ani lo pon I ice cube te kan nei chuan vur tlang te kha kan nei chuan tui a khanin vur tlang te kha da ila chuan hetia kan la chuak cha hi tui vota khanin kan da le nga langa I a chan chu kam chana kha a min lutuk lo nan ano tha chu wang chuan a min mai em a I anem tur ani lawa chuan ti khan tui vota khanin kan da anga kan da lu tanga chuan asa awanga I alo min bel zel tur kha aveng don ani khami kha a boiling process kha ti top na tur ani chuan hetia tui vota thleng pakhata voi khata wada ringo thi atok lawa chuanin tui vot tanga khan voi ni voi thum I kan thla ka nga tui kan thla ka nga ti chuanin alum ther po omlo tur khanin a dei dak thleng kha tuya khanin I kan ti kan sil dai don ani chuanin ta hianin hei kitchen towel fai hi ka pha a chuanin ta hianin kan chap daranga darkar thum darkar li velamo I ani lo pon keima hi chuan zana ka siama wangin zan khwa in ti hianin I kada tholenga nga tui a hu reng kha kan ti hul vek don ani alo hul phak thleng kha ti hianin a tui kan ti hulanga nia te po chen chuan an phau thawa a phau thei thawa ma se nisa a phau hi chu a hul thadu a hul po ma se a rong hi ala ve thina ni in arong ati dal thina rong hring nal taksi a thar ang hlara kum tluana kan ei thei dan tur ang khan karon ti ani hei tuna chuanin tuk jing alo ni to a hei chana po alo hul thaphak to a chuanin ziplock bag a hianin kada dona ziplock bag kan nei lo pon saranga te po kan da anga kha phui takin kan chon phui anga chuanin kan man zo a khanin kan chon phui le zelanga ziplock bag chu ol samna chu zipper oma khata khanin kan hona kan man tur kan lak chhuan nuwa po khanin ti zip phui le pa khan a borak om kha ati chhwa le zel theya chuwang chuanin hetiang te hi amanatlom ro pui sia ya chatopani
hei ti hianin kalau thun ta veka amai hi akor nen ke zini kha ania cheng somruk man avain chuanin hei hetia amu te khe vek to nu akor khe vek to nuwa hianin kabuk cha lo nanga ke ji khat ai chuan atamin ka sha hei ti hian boruak om ti kha kan zip phui pa khan kan ti chhuak ka ti hian freezer a kan da lut to panga kan du hun huna kan mang to mai don ani hei heti lai hianin thil a date vel te zia theina khatiang angkha aron om deuh thlap boka ni som pahni thakhat sang ni som ni paruk ani khati zong kha nia tumutalin in lo changkai puile nge ka be se